Hallelujah. Zaninah Pathianin hun tha leh hlu tak mai min han buatsaih sak a. Khua nawm loh deuh vang nge ni? Khuang hnih zaia kan zai loh deuh vang nge ni? Kan ti deuh ruiin ka hria a. Kei pawh Pu Dawnga thil han tih vel khan ka lung an ti leng thar deuh a. Ka lo sur bung leh hman pe ka kei chu ka heti tlat thin a, amaherawh chu mihring te a inngaihna te kan inhmangaihna te hi Pathianin a dah hi a lo sang em a, kan thian kan rawngbawlpui kan ngaih tak te chanchin han sawi te han hriat te hianin Kan thinlung hi lo ti tui thin a, chung vel vang chu a ni e. Tichuan hei vawiin ni ah nute ni hun tha tak mai kan han hmang a, kha kan RS te pawh khan a rawn sawi tawh a. Zainah hian nute zawng zawng aiawhin kan fate YP lama kan YPS lem leh M leh a thawhpui te, tin kan fa duhsakna pangpar leh thilpek min petu zawng zawng te chungah khan lawmthu kan sawi a. Nu aiawhin sawi sawi rawh chu min ti chiah lo na a, amaherawh chu hetia ka lo din takah chuanin ka sawi tur niin ka hria a. Tin, Corps Secretary kha A nu te ni chhunzawm tur nge ril mahni rilrua awm awm sawi tur kha ka ti a, i ka va zawt a, i min rawn chhanna ang takin i kan sawi hmasa ni sela, i inbuatsaihna hau tak tak te in lo kalpui a, hei a bik takin chu he ni hlawhtlin theihna tur atana kan decoration sub committee te inpekna hi a ropui ka ti a. Hetianga pangpar han khawi te pawh hi Zembo Corps-a hetia kan han lawi ngheh tak hnuah hian kan pension hnuah hian heti ang tak pawh hi ka hmuh ka la hre lo va, ih ka hre sual a nih loh chuanin a dangdai a, a mawi a, kan chairman a awm bawk a, thinlung takin lawmthu nu te zawng zawng aiawhin kan hrilh cheu ni in inpekna ropui a. Tin saw pawnah sawn photo booth sial lutuk tak mai a awm a, ih pangpar mawi tak tak hi kan khawi thin a, ih lal ih thufingah khan kan hmu a, hei kan chhiar kan chhiar a, ih hmeichhe tha chungchangah khan ah hmeichhe khawsak tha tam tak an awm a, nimahsela nang chuan i khum vek a ni tih kha ih kan chhiar a kan hria a ni. Chutiang ang chuanin ah. Saw photo booth saw a turu ka ti a, a sial ka ti a, ih kan pangpar khawi a dang zawng zawng kha a mawi lo miah lo, a mawi lutuk mahse ah khang zawng zawng khum zo kha niin ka hria a, ih a lawmawm ka ti a, ih kan decoration sub committee te ah in ngaihtuahna in sen nasat tur zia te ka ngaihtuah a, kei chu bula thla a din ve mai chu ka tih theih tawk a nia, engmah thiam pawh ka nei lova, ih in inpekna a ropui ka ti. A lawmthu nu te eh YP aw leh ta nghal a, YP core te eh avangin lawmthu kan sawi niin thawk rim dawn hle mai a sawtia ang tur atan sawn ih a ropui kan ti a, nu te zawng zawng aiawhin vawiin ah hian zainah hian lawmthu kan hrilh cheu a, tichuanin eh. Nute ni kan hman dan hi a inang lo thin khawp a, ih thenkhat hi chuan nu tam tak te hianin thil pek te tu leh fa te hnen atangin kan dawng a, a then te chuanin kan dawng lem lo va, chhungkaw dinhmun a zir te pawh a ni a, a nachang hriat leh hriat loh a zir te pawh a ni a, Eng pawh ni se, kan dawng emaw, dawng lo emaw, kei pawh kumin chu ka faten min ngaihtuah hman lo a tuman engmah ka dawng lo a ni. Mahse, gift inkhawm ban khan ka dawng a, hei ka samah hian CO nu hnen atangin ka dawng a ni. Ah, ka lawm khawp mai a, eh kan hmang nghal a nih hi. Ah, Zainah hian khati ang khanin eng pawh ni se, kan dawng emaw, dawng lo emaw, nu zawng zawng te hian Kan fate kan hmangaih em em cho ni tih hi Kan hmangaihna hian englai pawhin a kuangkuah cheu a, a ban phak cheu a, a um zel cheu ni tih zainah hian kan sawi lang tel duh a ni. Engkim ah Pathian min kaihhruaina te a ropui ka ti a, Pathian hnenah lawmthu awm sela, he ni hlawhtlinna tur atana inbuatsaihtute inbuatsaihna zawng zawng Lalpan mal min sawm a ni tih kan hun hmanah hian a langin ka hria zan in thlengin a ropui ka ti tak zet zet a, Pathian hmingin lawmthu kan sawi a ni e. Awle kha lam kha chu duh tawk ta ila hei inkhawm dar sarih leh chanve ah kan tan a, tichuanin thu duh thu thal a i ti mai ang i han lim nghek mai te pawh kha a remchang lo deuh a, thenkhat kan dinhmun hi a inchen lova mu hma duh tak mai chi te kan lo awm phei chuanin i harsatna te pawh kha lo awm thei a, marawh chu i ka i chumi atana sawi tura ka inbuatsaih erawh chu sawi zawh tho kan tum ang a, i ka inbuatsaihna a rei a. Sei lo avangin i khawngaih takin i thinlung tawngtaina nen min lo ngaihthlak sak turin kan sawm cheu a ni. Pathian thu thianghlim hi i pakhat zawk hi ka chhiar anga tichuanin i Corps Cadet no Corps Cadet zirlai inkhawm kan awm em aw? Aw, i khangte zingah khan min chhiar sak theiin awm chuan Korin khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn pahnihna Bible in keng em? Aw, Korin khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn pahnihna Bunga chang 14 leh chang 15 hi min chhiar sak ang a, ka ba ka keimahn ka rawn chhiar hmasa ang a, in chhiar tur kha in duh leh lo en lawk ula. Korin khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn Bunga chang 14 leh chang 15 thu kha min lo chhiar sak ang a, tichuanin kei erawh chuan sei deuh hlek kan chhiar dawn a ni. Korin khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn tho thawn hnihna bungruk chang khat atang hian kan chhiar anga chang sawm thlengin tun tum chu sei deuh hlek han chhiar ka duh a. In chhiar tur kha ka sawi chiang tiraw Korin thawn hnih bunga chang 14 leh 15 kha kha a ni. Bungruk chang khat atang hian kan chhiar ange. Tin, Pathian khawngaihna chu sawtpui lova in hmuh lohna turin amah thawhpuiin kan ngen chiam a che u. Hun lawmawmah ka ngaithla che a, chhandamna niah ka tanpui che a ti si a. Ngai teh u tun hi hun lawmawm chu ni a, ngai teh u tun hi chhandamna ni chu a ni. Kan rawngbâwl hna hi an dem lohna turin eng kawngah mah tluk phahna tur reng reng kan siam lo va, Pathian rawngbâwltute angin engkimah mi mittlungin kan awm zawk ṭhin. Nasa taka chhelnaah te, hrehawmnaah te, nêksawrnaah te, hnawhchêpnaah te, vuaknaah te, lung intannaah te, buainaah te, thawhrimnaah te, Mutmawhna ah te, chawngheina ah te, thianghlimna ah te, hriatna ah te, dawhtheihna ah te, ngilneihna ah te, thlarau thianghlim ah te, hmangaihna tak tak ah te, thutak thu ah te, Pathian thil tihtheihna ah te, dinglam leh veilama felna hriam hrei te in, ropuina leh chawimawi lohna in, hming sawi chhiat leh hming sawi that in, Tidertu angin mi dik tak ni siin, mi hriat tham lo angin hmingthang tak siin, thi lek lek angin ngai teh u, nung kan nung si, thunun angin tihhlum si lovin, lungngai angin nimahsela lawm fo siin, rethei angin nimahsela mi tam tak Ti hausa siin, engmah nei lo angin, nimahsela engkim ngah siin a ropui ka ti lutuk a, he Bible hi rawngbawltu tirhkoh Paulan a rawngbâwl dan a sawi hi ropui tak zet zet a ni. Awle kan Corps Cadet naupang min han chhiar sak sela, lo kal rawh se. Chang 13 leh chang 14 kha. Pathian Thuthianghlim chhiarin lo ngaithla ang. Rinthawnh hnih bunga chang 13 atanga 14. Ka at leh Pathian tan Pathian tan a ni a, ka fin leh nangni tan a ni si a. Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Heti hian ka ngaihtuah, mi zawng zawng thih aiin mi pakhat a thi a, chuva chuvangin mi zawng zawng chu an thi a ni. A lawm e. A lawmawm e, Corps Cadet. Hming ka hre chiah lo va, min lo ngaidam. Aw Joseph-a chungah lawmthu kan sawi a, Zainah hian hei cham cham a, khuang a vaw bawk a, ih tih tih dan te a la pangngai a nih chuanin ka hre sual a nih loh chuanin mark sawm ve vein hmu dawnin ka hria. Aw a dik em? Zainah hian in uak kat ah khan kha kha a ropui khawp mai. Bible chang Joseph a tha taka min chhiar sak avangin lawmthu kan sawi e. Hun eng emaw chen atang khanin ka thinlungah hianin chhuna hetia ka awm a, ka tawngtai naah te, ka tawngtai tum te pawh hian i ti ang i thu hi a lo lang thin a. I servants leadership tih hi Salvation Army chuan kan ngai pawimawh a, kan sawi uar a, i kan kalpui nasa em em bawk a. I chhiahhlawh rawngbawltu tiin kan sawi thin a. Chu chu Salvation Army rawngbawlnaah hian enge ni a ki pawimawh em em a ni. Chu chu tunlai chu ka thinlungah hian a lang lian nasa em em a, hun eng emaw chen atang khan ni, hun rei taka ta tawh kha a ni. Ih amaherawh chu ka thinlunga a lan ang te, a thawh ang te hian zainah hian ka sawi chhuak zo dawn lo va, ka sawi thiam dawn lo a ni tih hi ka inhria, ka inhre chiang em em a. Amaherawh chu Pathian hnenah erawh chuan nasa takin ka inhlan thung a ni. Kum 38 Kum 37 rawng kan bawl chhung khan he rawngbawltu, chhiahhlawh rawngbawltu tih hi kan ka kalpui in ka inhre thin a, keimah hian ka in ka inteh thin, ka in exam thin i ti ang. Chuti ang chuanin i Eng nge ni, chapo takin rawng ka bawl em, tawng chal tlai ka hmang em tih te hi rawng bawltu ka nihnaah hian keimah hian ka inveng tawk tawk thin a. Amaherawh chu khang ang hun chhung zawng zawng kha ka chhui let vek thei tawh lo va, mi thinlung erawh chu tihhliam ka nei ang tih te hi ka ring thin a ni. Engpawh ni se, Zainah hian he thupui pawimawh tak mai hi kan sawi dawn hian tunge rawngbawltu chu kan officer te hi em mi? Officer te, pastor te chauh hi em mi? Kan local officer te chauh hi em mi rawngbawltu chu? Tihah khan kan thinlungah khan zawhna emaw ngaihtuahna emaw pawh kha a lo awm mai thei. Amaherawhchu zainah hian ka thinlunga a lan dan chuan Pathian chuan tute pawh hi kan tih theihna zawn theuhah, kan phak tawk theuhah amah ringtute chu i kan thiam zawng zawnah te a rawn bawl turin min ko va, min ruat a. Chu dinhmun atang chuan chhiahhlawh rawngbawltu nun erawh hi chu kan kalpui thei a ni tih hi ka thinlungah hian a lo lang lian em em a ni. He mi chungchang ka ka inbuatsaih lai leh he Bible chang a ka thinlunga a lo lan lai a, ka chhiar lai a, ih ka rilru a ih thil pakhat lo awm chu ah Petera kha Isua zirtirte zinga mi a ni a, Petera kha ih Amaherawh chu Petera khan Isua hnung a zuinaah khan i chhiahhlawh nun tak tak kha a nei tam tawk lo em em a ni. A chhan chu i kan hre chiangin ka ring a, Lal Isua kha khatia a khenbeh tur an han tih te, a eng nge ni, a hekna an tawh a, an han eng eng an han man a, a khatiang vel khan i Thlarau Thianghlim hriak thih lo i ti mai ang. I Thlarau Thianghlimina a chenchilh fulfill lo khan a awm a ni tih hriat a, insum theihna kha a tla cham a ni. Puithiam bawi beng kha a sat thla hlawk mai ni maw? Petera khan. Tichuanin amaherawh chu. Chumi a nih rual rual chuanin Thlarau Thianghlima a chan hnunga chhun kha a lo nih hnuah phei chuan a thi leh thak loi si maw Pathian tan khan. Chuvang chuanin i kan rawngbawlna kawngah hian Isua Krista ringtu kan ni a, Krista zuitu kan ni a, i a tana i kan inpeknaah hianin chhiahhlawh nun hi kan neih tak meuh meuh hi a ngai a ni tih hi zainah hian kan sawi duh a. Chhiahhlawh han tih chuanin sawifiah vak pawh ngai lovin kan hre chiangin ka ring a, WhatsApp ah khan in hmu ve in in chhiar ve in ka ring a, mi pakhat thusawi kha ka lawm em em mai a, ka nui ka nui thin a, ka en thin a, ih an rawn tih chhuah tum khat chu. Thu a sawi a, thu hnuai rawlh te chuan eng a thawl e, vanram an ta ni si a tih kha. Thu hi a awm a, thu chu a hnuaiah khan an rawlh a tih khan an hrilhfiah vel a ni. Khatiang khanin amaherawhchu zainah hianin khatiang em em a hrilhfiah ngai lo khan chhiahhlawh nun kan hria a, chhiahhlawh chuan a pu amah enge ni ruaitute thu angin a awm a, Aman duhthlanna a nei thei lo va, aman a duh ang zawngin thil a ti ve thei lo va, a duh ang angin a awm thiang lo va, a awm thei lo va. Khati ang khanin a ruaitu thu ang khan a awm a ni tih kan hria a ni. Tin, a chak zawng leh Enge ni a duh ang pawhin ei te a siam ve thei lova han ti leh zel ta ila a chapo ve thiang lo bawk a ni maw? A ruaitute lakah khan a chapo ve thiang lo bawk a ni. Ah hmanlai kan pi leh pu te ah hun laiah te pawh khan sal te an man thin a, ah chhiahhlawh te an nei thin a, ih khati ang khanin ah lal sut pui vuan kan tih ang chi te pawh kha an awm thin i mi ah Inhumhim nana lal sut pui vuan ang chi te pawh kha an awm thin a, khang te pawh kha khatianga an nih tawh kha chuanin lal thu thu khan an awm a, lal tih ang ang khan an awm a, khatiang khan an awm a ni. Amaherawh chu chhiahhlawh te nun hrehawm em em kha ih America ramah khan Abraham Lincoln-a khan a rawn sal te khatiang te kha a rawn chhuah ta a, zalenin an awm ta a. Chutiang chuanin chhiahhlawh nun tak tak chhiahhlawh rawngbawltu chuan a tirtu thu a zawm ang a, a tirtu duh angin a awm ang a, a tirtuin a tirhna hmunah khan a kal mai tur kha a ni tih kha zainah hian kan hre chiangin ka ring. Tichuanin ropui thei kan ni lova, chapo thei kan ni lova, hawisang vah thei kan ni lova, kan tawngkam te pawh thlahdah mai mai thei kan ni lo. Enge chhan kan tih chuan Lal Isua Krista thisen thianghlima a tlan te kan nih avangin engmah hi keimahniah hian tih theih leh Enge ni ropuina kan neih lo vang hian engkim hi Krista avang a nih avang zawk hianin Lal Krista rawng hi tlawm taka bawl tur kan ni tih hi ka thinlungah hian a lang lian hle mai. Pathian thu kan han chhiarah khan nichinah khan Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Krista hmangaihna chuan min tir lui, a tirh luih maw? A hmangaihna in a tirh luih. A hmangaihna ina min tirh luih dan awmzia chu Lal Isua Krista in a thisen thianghlimin min tlan a, chu thisen thianghlima a tlan te chu tlan satliah mai mai kan ni lo maw? A Isua'n min tlan tawh a, a engmah a tih a ngai tawh lo. He hunah hian engmah tih ngai tawh lo, he khawvelah hian tih tur kan nei ve tawh lo. He khawvelah hianin A tlan sa kan nih avangin kan thawh ve tur pawh awm lo. Isua Krista'n min tlan min tlan tawh a, min tihsak vek tawh a ni tia thu tluang mai nun kha nei tur kan ni lo a ni. Eng eng ti nge min tlan kan tih chuan a tan a thawk turin amah Isua Krista kha keimahni avangin a inpe zo tawh si a, Pathian Lalram tan a thawk tur khan Keimahni hi min tlan a ni. Chuvang chuanin Zainah hian Isua Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni, a ti a ni. Mi zawng zawng thi aiin an thi a, chuvangin mi zawng zawng thi aia thi a tho leh atan chuan an nun tawh zawkna turin a ni, mi zawng zawng thi aiin a thih ni, a lo ti a ni, tirhkoh Paula chuan. Chuvang chuan vawiinniah hian rawngbawltu kan rawngbawlnaah hian mi zawng zawng thi aia Thi a tho leh atana kan nun tawh zawkna turin vawinia hian Isua Krista hi kan tan a thi a ni tih hi kan hriat chian hmasak kha a pawimawh hlein ka hria a ni. Tichuanin Pathianin rawngbâwl tura a koh a te hi Pathian rawngbâwltute, Pathianin rawngbâwl tura a kohte, rawngbâwl tura a ruat te hi mi hlu kan ni, mi hlu chung chuang kan ni. Chumi vang chuan a humhalhna pawh hi a nasa em em a, tin, ah, kha rawngbâwlna nunah khan ih Pathian, ah, Enge ni Isua'n kan tan chhiahhlawh nun ang maia a rawn inpekna, a inpek ral thakna, a tlawm ral thakna nun kha kan zawh a, kan zui zel kha a pawimawh em em a ni tih kha zeinah hian kan hriat chian kha a pawimawhin ka hria a. Tichuanin, an china kan Bible chang chhiarah khan eh Pathian khawngaihna chu sawt pui lova in hmuh lohna turin amah thawhpuiin ka ngen chiam a che u a ti a ni. Amah thawhpuiin, amah Pathian kha thawhpui zel khan kan rawngbawlna hian miten sawtna an neih theihna turin Lalpa rawng hi kan bawl hi a pawimawh em em a ni. Engtin nge amah chu kan thawhpui thei anga, engtin nge Pathian thawhpui dan tur chu kan tih chuanin chang thum atanga kan chhiar a, Ah kan chhiar khanin chang riat thleng mai khan, chang sawm thleng mai khan kan rawngbâwl hnai an dem lohna turin eng kawngah mah tluk phahna tur reng reng kan siam lo a tia ni. Ah engkimah mi mittlungin kan awm, chhelna ah te, thawhrimna ah, chawngheina ah maw hrehawmna kha va han sawi tam tak em? Khang zawng zawng kha Lal Isua Krista hian nun kan neih theihna tur atan heng a rawn sawi zawng zawng hi keimahni avang hian a rawn tuar tlang zo vek a ni. Chuvang chuanin Zainah hianin Pathian thawhpuitu kan rawngbawltu kan nih theihna tur chuan a chhel te a ngai a, thutak thu ah te, mi hriat tham loh te, mahse hming tha tho si, Lalpa hming tha tho si, Tha tho si te a, lal rawng hi kan bawl hi a va han pawimawh teh lul em tih hi zeinah hian ka thinlung an a lang lian em em a. Tichuanin Pathian hian a rawng bawltute hi a hum halh a, a hum him a, eh eng nge ni, a chhan nasa em em a ni. Chu chu i Pathian thuah hian hmun eng emaw zatah kan hmu a, ka thinlung a lang lian ber mai chu Zona chungchangah te pawh khan kan hmu a ni. Zona kha Ninevi Zona kha i a rawngbawlna turah khanin Tarsis ah khanin aw Ninevi khua ah khanin a thu tlang aupui tur khan a tir a, tichuan a thu tlang aupui tura a tir kha a kal peih lo a ni tih kha Pathian thuah khan kan hmu a ni. Tichuan Ninevi khaw lama kal ta lo khan Tarsis ticket kha la a lawng lian khan a kal ta daih mai ni. Marawh chu i Pathian ina kha kha um zui zela a mitirh a rawngbâwl tur a ruat a nih vang khan, a rawngbâwl tur a tirh a nih vang khan a zawna kha tlan bo mah se a chuanna lawngah pawh khan Lalpa kha a awm zel maw? A chuanna lawngah pawh khan Lalpa kha a awm zel a, tichuan Lalpan Ninevi a tirh miau vang khan Ninevi khawpuia kal tur khan a ti ngar ngar a ni, a tih ngar ngar zia chu a Khami avang khan tui te kha a phone a, tichuanin Zona kha lo muhil a, a lawng mi te khanin tunge i nih, eng mi nge i nih, khawi rama mi nge i nih, enga ti nge, eng ti zia nge i nih, hei kan mang ang a nih hi, i Pathian ko ve rawh an han ti a, mahse Zona khan a dinhmun dik tak kha an sawi ta a, tuiah hian min paih thla mai rawh u, A, kei hi chutiang khatiang mi chu ka ni, tiin a sawi ta a. Tichuan tuiah khan an paih thla ta a, tui phone te a kam a, tichuanin a, lawng te pawh kha tluang tak khan a kal leh a. Tichuanin Zona erawh kha chu tuia a paih thla chung chung pawh khan Lalpan a humhim zia leh a rawngbâwl tu a tura a ruat a, a humhim zia leh a enzui zia chu nghapui kha a lo dah a ni maw? Nghapui kaw chhungah khan a lo humhim leh phawt a nih chu a kha kha kan hre vekin ka ring. Nghapui ina a luak chhuah hnuah khan Ninevi khuah chuan a va kal ta tho a ni. Zeinah hian Pathianin a rawngbâwl tura ruat te. Keini rawngbawltu full time a inpe te, Kohhrana rawngbawltu kan local officer te, peng pawimawh hrang hranga rawngbawltu te hi Lalpan min chhinchhiah a ni. Krista thisen thianghlima a tlan te kan ni a, a chhinchhiah te kan ni tih hi zainah hian kan hriat chian hi a va han pawimawh tehlul em. Chu thisen thianghlima a tlan te kan nih avang chuan zainah hian Lalpan engti turin nge min duh? Heti lai hmuna kan biakin a hlim taka, lawm taka lam a awm ringawt tur hian min duh em? Chumi ni lo chuan enge kan ti tura Lalpan min duh, enge min tirhna tih te pawh hi kan hriat chian hi a pawimawh em em a ni. Tichuan Jona khan a rawngbawlna tura Pathianina a tirhna hmun Ninevi khua ah khan a va thleng ta a, Ninevi hi ni sawmni chhungin Lalpan a ti boral dawn a ni tih mai te kha a va sawi a, Lalpan a tirh chhuah te a enkawl zui zia leh a thlarau thianghlima a hual nasat zia chu tikhan kha mai te kha a va sawi a, an lal te chawp chawp khan sa ip puan an sin a, chaw an nghei a, an tawngtai a, an sim ta mai a nih kha, a va han ropui em Lalpa fakin awm rawh se. Zainah hian Chu chu ni keini pawh hi Lalpa hian kan hnenah hian a thlarau a dah a, kan hnenah hian Thlarau Thianghlim min zui tir zel a, min chenchilh a, min awmpui a, a rawngbawltute min kalsan ngai lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Min kalsan ngai lo tu, min thlahthlam ngai lo tu, min enkawl tu, min enzui tu Pathian kan nei hi kan va han van nei tehlul em. Chumi nih rual rual chuan a duh loh zawnga kan awm vaih erawh chuan zainah hian kan tana enge ni a mithlan kan ni tawh a, a mitlan kan ni tawh a, a rawngbawltu tura a ruat te kan ni tawh a, a duh loh zawnga kan awm vaih erawh chuan kan tana hremna hi a nasa em em a ni. Chuvang chuan chhiahhlawh Rawngbawltu chuan a tawngkam a fimkhur tur a ni a, tirhkoh pawl a vek khan ti hian a lo sawi a, In tawng ka chhuak chu chi al khawngaihna tel ni rawh se, a ti. Enge chi al khawngaihna tel chu maw? Chi al khawngaihna tel chuan mi a tina ngai lo, mi a vawna ngai lo, mi rilru hliam zawngin thu a sawi ngai lo. Chu chu Lalpan a rawngbawltu a chhiahhlawh te tana kan rawngbâwl dan tura a lo sawi a ni. Chuvang chuan Zainah hian kan duh ang diak diak te, keimahnin a mihringina tha kan tih ang te, mihringina kan thahnem ngaihna zawn ang ringawt te hi kalpui lo hian Lalpa thawhpuitu, Lalpa thawhpuitu kan nih chuan Nek sawrna ah te, hnawhchepna ah te, vuakna ah te, lung intanna ah te, tin, kawng hrang hrangah khan a rawn sawi kha. Khang zawng zawngah khan lawm taka tuar chunga hnehna puang chung zela kan rawngbâwl nei kan kalpui chuan Lalpan mal min sawm ang. Lalpa duh ang taka kan kal chuan Lalpan kan rawngbâwl nei mal a sawm ang a, simin Lalpa hmaah hian an lo kal dawn a ni. Miten malsawmna an lo chang dawn a ni tih hi zainah hian ka thinlungah hian a lang lian em em a. Chuvang chuanin kan rawngbâwl hnai an dem lohna turin eng kawngah mah tluk phahna ka insiam lo a tih kha Tirhkoh Paulan a sawi ang hian a chhiahhlawh a rawngbâwltute hian Pathian hmangaih chung leh a thu zawm chunga a thu awih chunga a duh anga kal chung zela Lalpa duh dan thlir chunga rawng kan bawl hi Lalpan min duhna leh min kohna a ni tih hi kan hriat chian hi pawimawh hle mai. Chutiang taka rawngbawltu chhiahhlawh nun nei chunga rawngbawlna kalpui thei tur chuan keimahni kan phak tawk leh kan tih theihna zawn thevah kan hma zawn thevah hian chakna thar nei zel turin Thlarau Thianghlimina a thuam thar ni zel thei turin Lalpan kan zavai atan kan thusawi te mal min sawmsak rawh se.